thlasang auri aziak tu zo chung puipa bung khatna driver rovale handyman vora driver rovale handyman vora te chuan an truck chu an han endika a khol engine ten han en fela a that hi tiro baga lam chu izuk liam le phot mai te ang an ti a kelpu venga an pu te truck nei tu te in atang chuan an chuak ta a balu phur tur ania aizol mun sang sang veng sang sanga balu hi an pe kwal thina an hlok thei fuwa an pu motor nei tu pa po an chunga alom thei fu thin ani achang chuan cement ten phur thina an zuk lak zin ber chu balu hi ania silchar lam hi an liam tlur ani ber mai ro thei chuan baga balu supplier kan ni rawt alomale ati thien ni khachu baga balu phur turin an liam thlale a kalkonga an muang dawa tlailama baga chu an thleng thla a an balu leina thin vaipa kha lo om lo nen chu baka balu han lot tu tur labor an lo om box si lo rowa chuan khai a zan in chu ri angai don ani hi han lot man ila chu vai reng te a ria chho tur sin mole atin wa no a ma se ati nge na om chong hek lo tiro nagapati lama zu va in te ang atia rickshaw hayar pheita a an motor chu an balu leina tur in bula an hung tha nagapati in va thlen chuan an thian driver puite nen an va in tonga zu an lo ina rovale vora chuan an han lem deuh hnu phei chuan an ti atui ve ta khop maya an phul hlut maya rovale vora an han hon meu chuan zandar kwa lai alo ni to an motor dana an va thlen chuan balu nei tu pa po alo oma rova chuan thian pa khonge voin tlai khani kaldeya balu lota hon le hal kan tum te reng nen atia vaipa chuan voin chu boimole mizomi thi oma tunge hra lo boimole atia rova chuan animo heta ina riana ommem han tia vaipa chuan an kudama han honga khum pakhat lian deuh mai ponin phasa hi alo oma ta hian riak du em ta hian riak mai ro naktu ka heta choi yang choi khama balu polo tang atia rovale vora chuan a thathi ta hen kan riak mai yang vora kan holdor kha han late atia vaipa chuan nui deuh tutina kalsan ta kudam chunga hian light a om lova ma se khumlua chuan mombati bung toi te alo oma chu an chi enga mutna te an siam zo chuan mombati chu chem hlumin an muta a an lo in hem bok nen rilo te an hna ngal bor maya zan lai vela chuan vora chu han hara zo te in tho sari siaw ang thom sia zo te in sual an om monile ati dewa a han re dewa bangchu a rile tadot tot maya enge moni don chu le tin laitin ava ena thil in tuam zu thi ava hmuwa a han en chian chuan mi thi ruang ang hle maya pon varin an lo tuama vora chuan ro chu han kai hara rovala chuan enga tinge min ti har muta chuak ania a ron ti vin hlur maya ma se vora chuan rova harte so bangkil mi so pithi ruang ani tlatin ka sia a han tia rova chu a ron thu chuak hlol maya voran laita a en na lam chu a han thlir ve a mi thi ruang ani ngei so ti te van chiang te ang atia an va en ta a mi thi chu pon varin lo tuama alo men kur maya rovale vol chuan an rap hle maya mi thi chuan mi zo a ang hle maya vora chuan mi zo ni nge hi engtia thi nge man don le ati no nawa an pheidun le ta an mut atui manglova an ti tleiwar ani tamaya atu kholo war chuan an motora balu an han lota an balu leina pa chuan cho ei turin han soma an chei lai chuan rova chuan enga tinge kan riana mi thi om ti min hril lo tin a han chhuah chala vaipa chuan nangni mi zo chu hoimale mi thi lo male tia nui vorvora rovale vora chuan an ngi ru khop maya chei khama kalan han tum chu an kal mai thei talo police ho le vai hon lo om to maya mi thi chu an han en chianga mi zo ni ngin an thisi tunge ani a khoya om nge an thisi lo ani rovate chu mi thi ruang phur chho tur chuan an lo tia an motor po kal mai an phal talova rovale vora la in tu ti shelo han phur chho ngot chu an hre na samai sia anin hnial boi rei ta khop maya police oc lo thlenga bongkon police thana han phona tu ti shet lo mi ruang mi zo ni nge an thiat an ron thon chho don ti a han thrila rovale vora mingle an motor number te han thrila rovale vora tan chuan han hnia
han hnial rual chi la ani to silo an balu phur chunga vai ho chuan an da sakta chanudar khata an chuak thei chau ani ti chuan rovale vora chu Mizoram lampanin an khal chuak ta an balu phur arita an kal chak thei vak lova zandar so pani vel chuan konpui khuan tlan pela khamrang kholam pana an kal lai chuan pakhat zuri mel deuh hian an motor a chuan ve dilin lo phara rova chuan a rui mel emei tin a ding du lova ma se a thlang lok koya chuan chu pa pok chuan lo phar le a vora chuan nichin lo ka lo phar tu pa kha awang ve atia ma se rova chu a ding du chuang lova a rui mel emei phur lowang ati hmuka an thil phur a rit chia motor hi atlan chak thei vak lova an ding du si lo chu pa thinrim chuan motor chu a uma a hnungah chuan a lon ta a han thut ha dam deuh chuan a bula puanvar in tuam zu chu puan tho emotin a han kham chu a phun sangei mai mithi ruang khong wai to azuk kham chu a train a samaya motor chung driver te thutna chu azuk beng ta dot dota ding te u azuk tia mol khang khodai an thleng to rovale vora khan mithi ruang an phur kha ron sham ta ngai nan hlauna samaya rova chuan a motor khal lai chu a han brake a rang zetin a ron zuang chuak vora la chu ti bok chu ti line motor sira tangin motor hnunga lon pa kha mithi hlawin rak chulin lo chuk rovale vora tlan phei chu uma min lo hak ve ro utin a zuya rovale vora la in nga te chu khoilama an ving phei chak hlea mol khanga thingpui dora rovale vora chu an tlan lut an tho he hu maya an hnung loka pakhat luthur be bo hlaw em in ron tlan lut ve a an han hre chiang chu an nui ho ta dar tara rova chuan khwa chu lo om hnai lo phei se chu kanin thui vel don ani hi ati ni rovale vora po mol khanga tang chuan aizol lampanin an chhole ta a jing khovar pa dewin bong kon an thleng chawa police outpost bong kona an mi ruang phur chu an peta atuk jing lama chuan chanchin buwa te chhoin chungte bon omlo te bong kon police outpost a in report turin an tia ma se tu ma ron in lan an omlo ba ka tu ma chu mithi chu tunge ani sia nom talova ato pa jong tuikwal konga rangwa thlan mola an phum ta ni thasang auri ziak tu zo chum pui pa bung ni na mizo nula pani sari kai hete baga atanga mithi ruang an phur atang hian rovale vora hian mumang thalo deuh an nei ta fo maya an mumanga an mi ruang phur khan thinrim hmel tak hian alo en le khui mai thina rova chuan silchar lama jin hi a hre pha ta hiala ma se an pu motor nei tu pa chuan rova enga nge mumang mai wanga silchar kali hrea thufinga po mumanga tam po le do ta tam ti em ni kha naktu chu baga balu zukle le teu durtlanga pura mate pek turania zukal le teng chu atia rova chuan phur lo takin vor hne na chuan ani vora naktu chu zuk baga leng o insiam lo kila jinga kan kaldonia atia kaltur chuan an ring le ta jingkhwa lo a hanwa chuan an puina ron kai thowa thingpui le chang ron pia e rova vora he thingpui le chang hi ei ula ma takin in kaldonia hei paisa balu mantur le in choina mantur baka in meizele kuwa mantur tenen o tim khur takin in motor te khal ula in lo hona bong saru kol kalo chumang chau atia rova chuan a puin paisa pek chola thingpuin in zo chuan an in khal chhuak le ta baga chu tlaidar thum le chan ve bela an thlenga balu an han lo zo meu chuan khwa lo tlai viau to a vai dor te a thingpui le chana ten eya ti chuan Mizoram lampanin in khal chhuak le ta an balu phur a rit chia an kal chak vak theilova zanda som pakhat vela chuan bolpuya gurkha hotela chuan eya asia man thiam nek maya an arsa kana tuya an tumbu chotani la tui rovale vora chuan an einem hle ni ti chuan mong chan an kal le ta konpui kho an paltlang lai chuan zan lai a pel to a durtlanga balu petur ani bok awangin khamrang lamakal lovin zan lon lama kalangaya konpui chukvel hi kong thawak lova a chuk hle baka kong koi el tak tak te awmawangin mong chan an kala konpui daya motor accident na an han thlen hian nula pani an motor chuan lo phara an hmel po a chelova ma se sarian kai ve ve a rova chuan enga tinge mizo nula ve sin sari ten kai le atiril ruwa
rova chuan vora chuan tirvero kongkhar kha honro atia nula pahnih chuan lo luta an truck hi seat double ania anua chuan nula pahnih te chuan thut tira vora chuan enga tinge helaya ten lo om khoya kal tur nge in ni tin a han zota nula pahnih te chuan changlem lovin an nui dun le har thina konpui kong chok lai an pela zanlon ramlam kongzol china han thlen chuan rova chuan vora mejel mi han tante atia vora chuan mejel atan saka rova chu han pea fiam thuani chungin nangni nula pahnih te kha mejel in do vem tipa an hnunga nula pahnih lam an hoi chu ate thot maya rovan vora nga tinge tia azo pa in motor hnung lama nula pahnih thuti chu a han hu ve ta atia motor chu brake ritwar maya nula pahnih te sam chu chung lama alo ko dun sung maya an hmela chu rap thlak em maya an mi te chu tung kak te hru tin langa engma sei set lovin rovale vora chu motor atanga zuang thlain malaman tlan pheya an hlau hle ni turani an thohe hu meya tleman han ha chol lai chuan ser khan lam atanga motor lai tron eng thlapap an huwa an lo hak ta top meya kar lo nia mi pali lai an lon chuanga rovate chuan an lo phardinga an thil to dan chanchin te an lo hrila chumi te chuan lo thulut ve teu iwa chianang umhyang ti in an kara chuan an hno lu tir ve ta rovate motor an vathlen chuan tu ma hmu tur an lo om si lo mase motor seat vela chuan thil rim thang do hner mur hi aron nam chuk maya kara chuang ho po chuan engrim nge moni le arim chu makhle meya an ti ve engma han hmu tur om ta lo chu kara chuang te po chuan konpui laman kalsan le ta rovale vora chu ngai thatakin an motora lon le in lungdai lama anin khal le ta lungdai khuan han tlan pel lai hian in top ber bula tang chuan nula pahnih hi an lo en kyo maya handyman jok vora chuan a han huwa a en reng lai chuan an samte chu ko chhole ta sung maya vora chuan rova a khal chak thei deuh lom ni chak deuhin khal ro ati chul maya rovala chuan kan ri je hi shelom ni engtin nge chak deuhin ka khal theiang alo tivin hlur maya vora po chu ngoi ta mase motor hnung lam lian chu thlir le pat thina si phir khwan thlen nuin lungdai in top ber bula an mi che pahnih samtung sung mai an phurte kha le thu rova a han hril le chu rova chu phok hru mai elo ni mo khami te kha ka hlau zong taka ni multhi an ti ding thelo mo le atia durtlang khwa an balu pe na tur pa te in an han thlen chuan khwa lavar lova han kei tho a hun lo deuin an threbok nen rova chu a hnung si ta chuan amu hi la vora po a thut muna amu hil ve maya rovanar chu samzain a hol maya rovanar chu samzain a hol maya anar za chu atoi seka aning lutuk chuan anar chu an toi vak maya samzai zai som lai in phiar chu a hum not maya a han en chuan alo in phiara a sei nek le ngala vor ronti emotin vor chu han ina alo mu tui hle boxia angai thalo chu han thu chhuak lol meo an motor chunga chuan thil rim thang her gur zan lon daya an thret angkha alo nam chul me heti la hian khwalo var det to vora po chu kai tho ve ta ngala a samjai hum chu a en mak atiril ro hle ni an balun han an lo zo nu chuan poisa te an han donga an pu te in lama in khal hota an pu chuan balu man te han don chuan alom hle a voin chu cholula in ha boka bong saru kolkan chumanga zanria portakin eidonia naktuk lampo balu phura in liam lengai dona vaiva kona pusai zama contractor hena balu trip thumvel pek angai dona bagalam in liam de tlar angai dona ni sarang balu te hi du se athatur baga balu kher hi an du thin sia a rova vora hanti tau mai teu o atia rovale vora te point e kapu itiang ang chu ni mai lom an ti ve nilenga an ha chol nuwa bong saru kol me in por el ewin an eya ma taka an muwa ani panhi hi kudama an riak mai thina an pu te kudam hi alian boka an mutna chu pindan ang devin puan an zar veya vora chu amu hilvat maya ma se rova chuan engemaw ngai to amu hilvat thelova zan lai vel ani to ang ti chuan a han ching seka ma se chiang em in alo har zok maya kudam kong khar lama tang chuan thil ri deuh thep hi a hria ava en phea kong khar bul in chung lama chuan mi pakhat ding ava hmuwa an pu motor nei tu pai moti in
kapu avatia chu vele kong khar bula ding chuan a ngoron ti fan vak ta vak meya munle muna rova chu ron bi takar meya amit te chu athuk dak meya a then lau mei boka rova chuan baga atanga ami thi phur chho mel che khani na ria a tre ta chul meya vora lo hara enge rova aron tia in puilama an puten rova te tre thoman lo she ve bok an lo tlan phei thoya ma se heti lai hian rovan athil mu kha abole de to bok si rova an han zo chuan rova chuan a ril ruin ka thil mu kha soi mai lak an oi chuang om si lova atiril ruwa ti chuan ei amu mong hlom deuh ka neya ka lo au chuak a lom mole ati tar ngoda rova te thian don hian baga atanga mi thi ruang an phur chho nu atang hian thil mak deuh deuh an tong thei ta reu maya an ngei po a tha thei me lo ani voi khat po kong kon pui chuka motor dang ne an zui thla an ni an tlan ma sa kong chuk ni line han tlan thla chu an ma che chuan pa pakhat lo dinga a mai chu a mam vek maya mit ka le hnara nei lova rova chuan a motor chuan sut a lau sia kong chhak lama han her koya ko asubur maya a motor chu ding da chut boka a hnunga motor local po chuan an han brake rever tor maya an ron su lo chau ani rova chuan vora kha thil kha I mu ve em atia vora chu alo khur to maya mu e mel nei lo min rap lu tuk ka du lo top mai alo tia an hnunga motor local te chuan inti ziange ni ta in motor steering a felem ni an ron tia rova te chuan kan tha e kan ti pal ve deuh ani kha an tia an motor ma te chuan han ena a chet lo hi an tia an motor ma lok kong thlang chu a pet thasul mai a vora chuan helai hi ni china mi tlan thlana kha anin ka hria ti in a lai tin zuk ena thil engemoni var zun hi azuk mo a hlau ta thut me a hmul thi te ding sung sung in a hria rova ti te kalvat te ang ti in motora alon lu ta rova chuan vora mel han en chuan hlau anei ni in a hrenghal me a engma soi lovin motora an lon ve motora alon ve ngala motor tinungin an kal le ta rova chuan vora enge ni a han tia vora chuan kan hma pa pakhat kha kawa ena kong thanga khan achukin ka hria ka han ena akal na kha pe thlat sul meya laitin ka zuk ena thlang dewa khwan khan pon var sin lo thurun ka zuk muwa ka thawa me mana ka hlau ta thut me lo male te rova po chu ngoi wang meya a ril ruin baga atanga mithi kan phur chho nu khan thil mak tak tak hi kan tong ta meya atira urwa voi khat an baga kal ho po kon pui atanga mol khang lam pana an kal chu an hnung lama trak pathum lai an zuya an ni rova te chu an hma sabera kong ni laia chuan an hnunga mi te chuan ron tlan pela rova te chuan kong koi an han chuak chu an hma chuan nula pahnih an lo dinga rovan a mu thut chu suta hlau sia ko panglama a her koi thut maya ko pang chu asulo chau maya nula pahnih chu han hau atuma a han en chuan a phuna samai mana nula pahnih an phurte khani na hria an samte chu lo tung ko chho sunga rovele vor chu an tre dun thot me an hlau hle ni an hnunga motor dang local te chu an lo nga ka ngoi ro kong zaw lai min pelula masateu kan ron zueng cheu an ti taringot meya driver dang te chuan niamole film khur takin o an tia kong zaw lai an pel ta rova te chu a hnung beran tlana rova chuan a hma motor chu a hlat du lo renga a phakin asulo deuh chau renga ni an hnunga fal taka kal adu lo ani rova le vor hi an ti dun hruk maya hemi zana an thil mu han ara ple ni turani baga lam kal hi an hre pha hle maya an pu hne po kapu baga lam ni lo lung leilama te na om zok lom ni an ti hu reng maya ma se an pu chuan e khairova vora baga vela balu le cement phur luka a hlok om hleinem teima takin han ve tlau ula nakina masdona in hlo bak lo man ka pidon chewanya han ti trau zel teu atia rova le vora ta tan la pu te thu chu hnial chin hek lo le baga lama an tlan le thin lo thei si lova